MHEP Tualpui Branch te an va han thiam tak em. Par lam mawi takin min rawn entir a, kan lawm hle mai. Awle tunah chuan Solo H Vanlal Chhani Tualpui khua kan sawm dawn ang a, chumi hmain a lo inrin theih nan ih Tualpui MUP te hian Kan Minister te, kan mla te leh kan Vice Chairman te i party awrh tir an duh a. Chuvang chuan khawngaih takin tuna ka lam apiang te kan Minister te tah stage hmaah hian rawn kal sela, tichuan kan MUP lam atanga kan party awrh tir tur te pawh kha pakhat te te inko lo khan rawn kal chhuak mai ulang program hi tuna kan thil tih tur party hlan a hi. Heta program a inzeh loh avang hian tute nge rawn kal dawn chiah kha kan hre bik lova, chuvang chuan anmahni khan ruahmanna an siam ang khan rawn kal mai se. Awle khawngaih takin a hmasa berin Pu Vanlalhlana kan Minister kan PWD changtu khawngaihin lo chhuak la aw. Pu PC Vanlalruata aw stage hmaah hian khawngaihin lo chhuak zel ula. Pu. Lalliansawta, Pu Lalfamkima, Pu Tetea, Pu Lalnghingloa Hmar, Professor Lalnilawma ti ten khawngaihin lo zui zel ila an hming ka lam apiang te khan Pu Ginzalala, Engineer Ginzalala, Pu W Chhuanawma, Pu Lalchhuanthanga, Pu Clement Lalhmingthanga, Pu JJ Lalpekhlua, Pu Malsawmtluanga, Ka lam apiang kha khawngaihin stage ah khuah stage hmaah khuan chhuk zel ila. Tuna mi hi upa pawl ni loin organizing committee hming aw party. Organizing committee hming zawk a nih chu tih sualah ngaihdam kan dil e. MUP ni lovin organizing committee zawkina party hi hlan tur an ni. Tichuan kan board chairman te pali Hi khawngaihin lo chhuak leh se. Pu Lalremliana, Pu JK Dawngzuala, Pu Lalthazuala Rawite leh Pu Isak Malsawma te khawngaihin lo chhuak leh ula. Tichuan anni piah lamah hian kan khual vawiina kan program rawn chhimtu te DC Khawzawl Pu K Lalrohlua leh kan SP Khawzawl Pu Lalchhuanthanga te kha khawngaihin lo chhuak bawk ula. SP Khawzawl Pu Chhuanthanga leh DC Khawzawl Pu K Lalrohlua te Awle tunah party awrh tirtu tur te kha khawngaihin lo chhuak ula. Kut i lo pek tur tur aw party an ang. Kan Chief Minister rawn ti ropui a min rawn chawimawi saktute, kan sorkar official te, kan Minister te vawiah Hetiang taka kan Chief Minister min rawn ti ropui sak hi kan lawmzia entir nan party leh thil pek vawiin hian kan lo hlan ve dawn chauh ni kan tih theih tawk Organizing Committee hmingin. Awle kan rin chuan kan chankim tawh chuan aw kan hma zawn ami theuh te kha In awrh tir mai ang aw. A remchan tan in awle a in awrh tir rawn awle mipui ten a uar thei ang berin kut i lo bek ang u. Aw mahni zawn a mi aw. A va han ropui em. Aw. Thu tel em a chang lo zet a ni. Awle, kan lawm e. Awle tunah chuan zai solo kha kan ngaithla dawn tawh ang a, H Vanlalchhani Tualpui khua zai turin kan sawm dawn ang a, ani hi a zai zawh hian Kohnun leh sawmnawn ngai lovin Professor Lalnilawma Honourable Minister of State Rural Development in a rawn chhunzawm dawn nia. Teuh lo mai ti ang aw. A thiam thiam in uar deuh in min lo sak pui dawn nia. Zo faleng zawng te Thian chhan thi ngam mi huaisen Sa hrang hma a zam ngai lo kha Sualna do ran dawn a Kan zam mai dawn em ni le Teu lo mai a teu lo mai Kan zam mai dawn lo zo va Do ra leh sa hrang hma Zam ngai lo val kan ni lawm ni. Thlirin han hawi vel a, kan vang khawpui lai tuah Sual a do ral lian hrangin lai tual a leng vel e. Kan zam mai dawn em ni le, kan tlawm mai dawn em ni le. Teu lo mai, a teu lo mai, kan zam mai dawn lo zo fa. Do ra leh sa hrang hma zam ngai lo val kan ni lawm ni. Chhan tla kan la awm min chhan ru tia a vi. Lai khum belin min lo ching bo san dawn em ni. Teu lo mai a teu lo mai kan za mai dawn lo zo fa do ra leh sa hrang hma zam ngai lo val kan ni lawm ni. Zam ngai lo val kan ni lawm ni. Ka lawm e. Kan host. Kan host leh vawiina kan program organizing chairman leh kan hotute kan chief minister leh ram tana ka thawhpui zawng zawng te zpm a ka lungrualpui zawng zawng te Tualpui khua mipui zawng zawng te, khual khua atanga rawn kal zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk ve leh cheu a. Vawiin programme a ka rawn tel thei hi a lawmawm ka ti a, ka tan vanneihna a ni. Tualpui hi ka tet lai chuan ka hre miah lo va. Tlem kan upa ve deuh a ka la hre chuang lo va. Kan han ti chho zel a, party ah te kan han inhmang chho tan ve a, kan hre ve tan deuh a. Amaherawh chu ka la hmu chuang lo va. Mizoramah hian ka kal kual ve nual tawh a, RD Block ka tlawh loh phei chu Bunghmun RD Block leh Sangau RD Block chiah hial a ni. Ka kal kual ve tawh viauin ka hria a, amaherawh chu Tualpui hi ka la kal lohna a lo ni ve tlat. Khua ka la tlawh ngai lo kan tlawh dawn hian ka mitthla suangtuahna ka hmang thin a. A khawthleng awm dan tur te, a khaw lan dan tur te kan suang tuah ve thin a. Chutiang chuan tukinah zingdar nga in atangin kan rawn chhuak a. Kan rawn kal kan rawn kal a, Tualpui kan rawn thlen meuh chuan ka suang tuah ang kha lo ni lo reng reng mai a ni. Inkhawthleng te an en a, a dinhmun te han en phei chuan Tualpui khua hi eng ualin lo nih lo bik in lo nih bik lo hi a ka ti deuh a. Amaherawh chu kan ti ang e, a va ho e in lo ti hma lutuk a. Kan hun ser hmangtu in a rawn sawi leh kan DC in a rawn sawi ang khan hetain ka note ah hian ka ziak sa a. I chhung atangin Zoram hruaitu ropui a lo chhuak ta si a tih hi ka rilru a lo lang a ni. Tualpui khua hi Zoram khawvelah hian in te ber tawp lo ve. Vawiin hian a khaw mipuite pawh hi in van nei hle in ka hria. Tum khata Minister leh mla hetiang zat in an tlawh khua hi Mizoram ah hian vawi khat mah a la awm pawn ka ring lo. In van nei, keini pawh kan van nei, kan van nei vek a ni lawm ni. MP inthlan chungchang a tlem te han zeh lawk ka duh. Kan thlang zova, vote kan chhiar zova, tunge chak? He khuaah hian tunge chak? Tu party nge chak tih laia kha ka rawn ngaihven deuh a, a vote zat chiah chu ka hre lo va. Chumi hmain campaign kick off khan kan Chief Minister hian mla bial zawng zawngah Kan inel ang, hnehna vote hmu sang ber chu lawmman kan peng a ti. Ka la hre reng. Khawi bial nge pakhatna han sawi teh u. Chawi bial! Vawiin hian chawi biala East West, East Block leh West Block te hruaitute zawng zawng hi rawn kal se ka ti khawp mai. Amaherawh chu West lampang kan hruaitute an rawn hman lo a, East lampang atanga kan block hruaitute pathum an rawn kal niin ka hria. Mipui mah han dintir ve hrim hrim a thain ka hria. Khawngaihin kan block hruaitute kha han ding teu khat a mi kha Chawi East Block aw e pali lai an ni. Tunah rih chuan champion kan ni e. Vawiin pawh hi champion dinin ka rawn ding a ni tih kha min lo hriat sak ula tha ang e. Nia vawi thum vel chiar nawn ang u. A lawmawm khawp mai. Nichina ka sawi zawk tualpui dinhmun a chiah chiah ka hre lo a, ka rawn thlen ve leh khan enge kan vote dinhmun MP ah khan ka tia. Za a sawmriat vel chu kan chang awm mang e tih kha ka hriat dan a ni. Amaherawh chu ka lawm hran lo kut la beng suh u. Inkhawpa Chief Minister in nei lo a in solid lo hi chu ka la na deuh a ni. Enga ti nge aw ka ti. Kan khawchhuak Chief Minister meuh neitu tan chuan Solid pap pap chi a ni dawn lawm ni. Hei lo hre ro u. Nakumah VC kan thlang dawn a, Sangni 28 ah mla kan thlang leh dawn a, chutah chuan solid pap pap in tum teng u Tualpui khawbik hi chuan tih kha kan sawmna cheu ni se, Pu Lalte tan ka rawn campaign nghal a nih chu. Vawiina kan program hi a ropui ka ti khawp mai. Amaherawh chu Bible a kan hriat ngai loh ang deuh lekin thil kan tiin ka hria. Enge? Bible chuan Marka bungli bungruk changlia zawlnei chu ama khaw lamah te a laichin te leh a chhungte zingah lo chuan an chawimawi thin a ti tiro. Zawlnei chu ama khaw lamah chawimawi a hlawh ngai lo tihna a nih chu. Vawiin hian khatiang ang lo deuh lekin Zawlnei an chawimawi lo thin angin Tualpui khaw chuan kan khawpa kan chawimawi a ni. A ropui khawp mai. Kan tisual hran lo ve. Kan pu hian chawimawi a phu ve hrim hrim a ni. Chief Minister nih hi duh vang a nih theih mai, chak vang a nih theih mai a ni bik lo tih hi a chiang khawp mai. Tun dinhmuna ding tur hian eng chen nge kan pu hian a lo beih tawh. Keini chu kan van nei a, kan pu ina theihtawp a lo chhuah zar leh kan party ina theihtawp a lo chhuah zar a, kan han ding a, kan tling ve mai a, minister te kan han ni ve mai a, ih kan van nei a ni. Kan sual chhuah chu awm bawk mah se kan van nei tawp a ni. Kan pu nun kawnga hi han thlir ta ila, Pathian remruat dan hi hriat thiam loh chang te pawh kan ngang tiro. Amaherawh chu vawiin kan pu dinhmun han thlir hi chuan Pathian remruat dan hi a mak kan ti kan tih thin kha Zoram khawvel ina a mamawh ber laiin a rawn siam a ni tih hi kei ka rilru a awm. Hetiang chawimawina chang kan hria hi Tualpui khawchhuak khaw mipuite In fak awm ka ti. Party ka zawm tir khan ka zawm hma lawkin kan kohhranah kohhran upa ka ni ve a, insawi theihna lampang a ni lo a nia aw. Keini ah chuan active politics a kan luh dawn chuan kan upa nihna kha bansan a ngai a. Chutah chuan kan kohhranah a chairman ka nih kum a ni ve sia, thiante leh unaute chuan min uipui ve khawp mai. A then phei chuan min ui lutuk hi min tawng el deuh nge ka hre lo min bei nghal ti tih mai a, an tawngkam hei hi a ni. Isua nung zui aiin Pu Duama nung zui a thlang zawk alawm an ti. Em em a ka ti deuh a, amaherawh chu ka lo ti sual lem lo ve a ka ti ta a. Zoram siam tha turin tuna kan siam Pu Lalduhawma kaihza veng turin kan rawn pen chhuak a, theihtawp kan chhuah chho a ni. Isua nung zui chungin Pu Lalduama kaihza hi kan veng chhunzawm zel dawn. Vawiin hian kei leh ka department te kut ruakin kan rawn kal mai bik lo tih kha min lo hriat sak ula. Ama erawh chu rawn ken erawh chu kan nei chuang lem lo. A siruk laiin kan rawn kal a ni tih kha kan puang leh duh a. Ka department chan PHE atangin han sawi dawn tan ta ila, Champhai atangin min bialtu SE a rawn kal a ni. Han ding rawh se Pu Thana kan SE. Chuan Khawzawl EE min bialtu EE Pu Tluangtea han ding leh teh se. Le. Tichuan Rural Development atangin Khawzawl bialtu Khawzawl a thu ber a lal ber Pi Muanpui a rawn kal a ni. Sawtah sawn kan Project Director. Tichuan Horticulture atangin he Khawzawl District a an hotu ber kan hotu ber Pu Tluangtea a awm hnai em? Aw hei Pu Tluangtea kan DHO a awm a, ani hian rawn ken a nei deuh a ni. Tunlai kan tuipui ber chu keini chu sawhthing a ni mai a, sawhthing chi chiana hloa kha a rawn keng ve tlat. A hlo mai ni lo, a kahna pawh rawn keng tel. Chu chu kan Chief Minister hian kan hruaitute, khawtlang hruaitute, kan VC te hnenah hian min hlansak se kan duh a. I tlem a rit deuh hlek mai thei a, chawi lu lu chu ngai lo a, kan khawtlang hruaituten hetah i stage ah hian min rawn kalsak ula, min rawn dawn sak ula kan Chief Minister hian min han lansak se, program tawi te in han nei lawk teh ang. A lawmawm e, hei pawh hi in tan tur a nia, kan hawn leh duh tawh lo. Hetia Minister office te kan han luah ve takah chuan khawtlang hruaitute leh a khawtlang mipui hrim hrim kan chah duh cheu chu dilna hi lehkha kan dawng fo a ni. Chutah chuan in rawn dil reng rengin khawtlang tana tangkai tur hi rawn dil teh u tih kha kan inchah duh a ni. Khaw pakhat a hming ka sawi lo vang a, an rawn dil a, Dilna lehkha an rawn thiah lut a, khawte reuh te a ni a, tualpui aiin a te fe. Zunin sawm siamna kan duh an ti a, inkhua te te nen zun in pakhatah pawh inzung seng lo, in indaih lo ka ti. Enga tan nge zun in sawm em em kha in ti a, e inhlawh kan duh ve lo awm an ti. Kei chuan kan ni zai inhlawhna hi zun in siam nan chuan ka ui lutuk khawtlang ro hi rawn rawt teh u ka ti. Chutiang chuan dilna ka rawn hruai ka tih kha kan department hotute an rawn kal tel ka tih kha. Vawiinah hian kut bengin kan rawn kal lo ka tih kha. Amaherawh chu engmah kan rawn keng lo ka tihna chhan chu hei hi ni. Khawtlang mamawh hi kan hawn tel dawn. Khawtlang mamawh hi kan hawn anga in lamah homework kan nei kan rawn bawh zui char char dawn. Lei hnuaia vera tui lak chhuahna te kha in rawn rawt a. Ama erawh chu kan han ngaihtuah kan ngaih ngaihtuah in tangkai pui ber angem aw tih hi kan ngaihtuahna a ni. A duai hi chu kan duh ama erawh chu tangkai tak tak em? Tlang chungah ni lovin hetah a hnuaiah vertai la kha tui kha hetang kan pump leh ngaih si chuan engtin nge niang? Ngaihtuah chiang teh u. Chuvang chuan tuin nghei lohna turin kan PHE hotute nen kan sawi tawh a, proposal crore nga leh tlem man kan theh lut tawh a ni tih kha min lo hriat sak ula. Amaherawh chu proposal kan theh lut tih khan vawiin a inrawn theh lut a, naktuk a hmu nghal ang tur chuan rawn inngai lem suh u. Kan lo bawhzui zel ang tih kha a ni. Chutiang bawk chuan nichina ka sawi kha khawtlang mamawh Rawn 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 dil teh u. Zun in mai mai ni lo kha. Kan PD a awm a, a hnena inthlen chuan keimahni nen kan lo en ho vang a, Tualpui khua nih chuan priority kan lo pe ngei ngei ang tih kha. Pu Laldenga tawngkam a thukhawchang han haw lawk ka duh. Mau pukhat chu ka la rawn keuh ve ang a tih kha. Vawiina kan rawn kal hian kut lawngin kan rawn kal bik lo ka tih hi mau pu khat tal chu kan la rawn keuh ve ang ka tihna a ni. Engpawh ni se vawiina kan chawi bawi kan pu hi Pathianin hriselna tha chakna leh finna pe zel se. Tualpui khua leh a khaw mipui zawng zawng te lo dam zel ula, inkhawpa ngei CM na hnuaiah hian hmasawnna duham tak hmu zel turin i bei zel ang u tiin ka insawm a ni. Chutiang ti tur chuan keini lam pawhin theih tawp chhuahin kan rawn bawh zui ve zel anga a kaihza hi kan veng chhunzum zel dawn a ni tih hi ka sawi theih tawk ni se ka lawm e. Marina Varte kan ko leh dawn anga chumi hlan chuan kan Hon'ble Chief Minister, kan Hon'ble Chief Minister Pu Lalduhawma thusawi turin lo inring se. Tichuan, Marina-i zai zawhah hian Pu kan Chief Minister hian a rawn chhunzawm mai dawn nia. Umm. Kan inring em? Kan chheih bik dawn em? Kan va au ring lo ve. Khaw dang aiin in au ring lo zawk nia. Kan chheih bik dawn em? Aw. Kei ning maw? Kei aw! Kei lem! Hei! Ha! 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 Hei aw! Kei aw! Hei! Ha! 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 Sikkim mandir sap lung maw e lung maw Kei ka ngem ka biak ha! Smart board leh Smart board leh Damdawi kha in rawn la thei em aw? Aw. En tung mai rawh. High School zirtirtute lo kal ula. Le kan high school zirtirtu te kha lo kal ula hei hi ka pek chu a ni lova kan education minister Doctor Vanlalthlanan smart board hi high school a pe chu a ni. Chuan kan sub kan sub center lama thawktute lo kal ve leh ulangin Sub Center Aw hei hi kan Health Minister Pu Pi Lalrinpuiin a pe chu a ni. Kan host leh sorkar lama ka thawhpui te, party lama ka thawhpui te, Organizing Committee te, Tualpui Welfare te, Khawpawn lam atanga he hun hmang tura lo kal te leh khawchhunga mite zawng zawng, vawiina he hun kan hmanpui te zawng zawng chibai ka buk chu a. Tualpui hi kum 118 a upa a lo ni ta a. He kum 118 chhung hian buh leh balah te thil tam takah Pathian malsawmna kan dawng a, a changin harsatna kan tawk a, kan khua te min khawm a kan rauhsan a, kan in leh lo te meiva pah a chang a. Chung zawng zawng chu Pathianin min hmu reng a, vawiinah hian he khawtan malsawmna a rawn thlen a, Tualpui khua hi chawimawiin a lo awm ta a. Amaherawhchu a Tualpui khua hi kan chawimawi tura a ni lova, kum 118 chhung lo min lo enkawltu, Kan Pathian kan biak thin hnenah vawiinah hian chawimawina kan pe tur a ni. Mizoramah hriat hlawh pawh kan ni ngai lova, chhuan tur pawh kan nei lo. Tin, kei leh ka chhungte ngei pawh engmah kan ni lo, te takte kan ni. Marawh chu tun hun min hruai thleng a. Min siam liantu, min chawi sangtu kan Pathian a ni a. Vawiinah hian Tualpui khua ni lovin, Lal Duhawma ni lovin Pathian hi kan chawi mawi zawk tur a ni. Pathian hnenah chawi mawina i hlan theuh ang u tih hi kan sawi hmasa duh a. Kan nu leh pa te atangin Tualpui khua hi kan chhungkaw chungah in tha em em thin a, duhsakna tam tak min hlan a. Keimah mimala pawh Chief Minister PA kan nih hlim te, tin IPS a kan awm lai te, MP ka nih lai te, mla kan han nih chhoh te leh vawiin dinhmun kan thlen thleng hian lawmpuina thil pek tam tak min hlan tawh a, citation te tam tak min hlan tawh a ni. He niah hian kan sawi duh chu tiang dinhmuna te kan lo din avangin tun hma kan inkoh dan kha tuman thlak lo ila ka duh a. Ka thiante pawh hian min koh dan pangaiin min ko vek seng ka duh a, tuna taka inpu thar vel hi ka duh loh zawng tak a ni. Tin, party lama kan tel vena pawl lama min phatsan lova englai ma Min kalsan lo a, rinawm taka kan ram nghah min nghahpui ngar ngar tu englai pawhin thahnem tawk tak he khuaah hian in awm reng thin a ni. Eng emaw harsatna avangin sawrkarna te kan han siam ve mai thin si lo va, he leh bar harsatna avang tein ruling te kan bel lawp lawp a, kan inhrethiam a. Amaherawh chu pawl khatah awm lo mai la, khawkhat chhuak kan nihna kan hai lo va, tuman a chhe zawngin kan inti ngai lo va, miten mimal taka min rawn beihna a lo thlen chang pawhin a khawtlang pumpuiin NGO zawng zawng ang hming tein thuchhuah te siamin ka thlavang inhauh thin a nih kha. Ka lawm em em a ni. Hei lim din in han tum erawh kha chuan ka ngaihtuahna a phir khawp mai a. Mi la tih ngai zen zen loh hi a nia, a zahthlak lam te pawh a kaiin ka hria a. Mawi lo lam te pawh hi a ni thei em tih te, miten min sawiselna tur te hi a ni mai thei ang em tih te leh phu lo nia inhriatna te tiang chuan ngaihtuahna hrang hrang ka rilruah a inpawlh nuai a. Amaherawh chu kan Organising Committee ten tul tihna an neih len em avangin lawm takin an ngaihdan chu kan han thlawk ve ta a ni a. He hun buatsaihna hian kan Organising Committee te an ha em em tih kan hria a ni. Tha leh tui, sum leh pai hun tam tak inseng a. Tin, hmun hrang hranga tualpui welfare awm te pawh a khawchhunga awm tlukin engkim mai inbuaipui tih ka hria a. Kan VC te, kan Kohhran te, kan NGO zawng zawng a khaw pumpui hian kan phek buai a ni ber mai a, tumah kan inthlah dah lo, tumah tel lo pawh kan awm lo va. Heng in insensohna te, a inphurna te, hetiang thinlung a kan chunga in han putna zawng zawngah te hian lawmthu sawi dan pawh kan hre seng lo a ni. Kan lawmzia chu Pathianin min hriatpui a ni. Tin, vawiinah hian kan kan khaw thenawmte atangin in lo kal tha hle mai a, a khaw unau kan nihna te kan lantir chho zel niin ka hria a, ka lawm hle mai. Tin, hmun hla tak atanga lo kal te pawh in awm a ni. Tin, party lamah a party-a kan thawhpui kan hotupa ber kan President hovin min han tawiawm te hi a lawmawm ka ti lehzual a, tumah ka sawm ngam lo va, ka sawm khan an ni chiahin ka hre bawk lo va, ka sawm loh khan an vui ang tih ka hlau deuh bawk sia. Chuan ka ti lo ve ve ta mai ni. Hei kan Minister te, kan mla te, kan Board Chairman ten min tawiawm tha em em mai a, a lawmawm ka ti tak zet mai a. Tin, kan official te, kan DC te, kan SP te leh. Kan SE te, kan EE te, kan Project Director te, chutiangin RD lama kan hotute hrang hrang vawiinah hian min rawn telpui tur pawhin ka beisei ngam lo chauh a, amaherawh chu he kan hun min hmanpui tura in lo kal leh he khua mamawh te mit ngei a hmu tura min rawn telpui avang hian ka lawm hle bawk a ni. Tin, kan zaithiam te chungah lawmthu ka sawi duh a, a zai hian min awi lo seng chuan kan ning viau tawh mai thei ni vawiin hi. Marinai ten han zai ngat phei hi chuanin ke hi phet deuh nghal ringawt mai zel a. Tin, thil pek he mini atan hian kan dawng hnem hle mai a lawmawm a, Champhai North Block in bawng an rawn thawh a, Champhai South lawkin buhfai thahnem tak an rawn thawh a, tin kha Pirinpui kan Health Minister in damdawi thahnem tak a rawn thawh a, Puni tena ani kha kan khaw tana pawimawh lam a ti theitu nihna ngah ber pawl a nia, tui lam thuneitu a nia. Rural development a nia, horticulture lam te a ni bawk a, ah kha tui pawh kha kan neih that hmel hle in ka hria, vaibel chhe nga te kha sawiin ka hria. Kut ruakin a lo kal a, kut khat lukin a haw dawn niin ka hria, a thlamuan thlak khawp mai. Tin, kan Education Minister Pu Mathlantea'n kha zirlai te tana tha deuh mai tur smart board man to lutuk mai min pe a, kan dil ni hauh lovin kha kha e tangkai takin in lo hmang ang a. Tualpui High School atang chuan lehkha thiam tam tak an chhuak a ni. A top te nan awm, letter mual awm tih te a awm theih phah nan hman in lo tum ang a. Tin, eh, hei kan minister dang agriculture lama thuneitu te, kawng lama thuneitu te, a dang dang te kan zingah an lo tel bawk a, a thlamuan thlak hle in ka hria a. Tin, he pandal hi hei hi Pu Tete zara kan neih a ni a, hei a zawn chho hi kan inhmun a nia, tah khian hall a awm a, a sawi duh lo a niin ka hria a, hall tha tawk tak min sak sak a tumin ka hria a ni pawh hianin. Tin, kan Health Minister, aw kan Education Minister in min rawn message a, khami smart board pek bakah khan kan Primary School leh Middle School sak that a nih dawn thu min rawn hrilh bawk a. Tin, zirtirtu kan indaih lohna hi A ram thei ang berin zirtur tirtute min pek belh dawn tih thu kan dawng bawk a ni. Tin, Pu Matlanmawia zarah hei kan sound phurhna te hi a thlawnin kan phur thei a. Tin, kan Power Minister Pu Marova Lo kal ve tum tak a nia, a lo kal thei lo va. Amaherawh chu Aizawl lam atanga lo kal te bus fare zawng zawng min tum sak a. Chu bakah Cherep kawn atanga Tualpui inkar hemi hi alignment thar tih induh kha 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 a hre reng a. Hemi alignment thar 11 kv line thar kan duh dan anga siam nan hian cheng nuaih 130 leh singkua leh sangli min ruahman sak a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Tin, kan Supply Minister Pu Chhanzovan buhfai min rawn pe teuh mai bawk vawiinah hianin a chungah kan lawm hle bawk a ni. Bialtu mla tha deuh mai kan nei a, Adviser to Chief Minister ni bawk a ni a. Heng kei chuan tih theih hi ka nei ve lo va, portfolio pawh ka nei ve lo kei chu eng department mah hi ka nei ve lo va. Hei hi i mamawh ve em an lo tih loh phei chuanin tih theih hi ka nei ve reng reng lo kei chuanin. Amaherawhchu kan Minister te, kan mla te, bialtu te an nin kan khua min rawn hmuhpui a, a ti theitu ten mit ngei a min rawn hmuhpui hi a thlamuan thlak ka ti hle mai a. An ni zarah hian kan khua pawhin hma sawn chho ang tih ring ila, Mamawh in nei reng reng chu an ni hnenah hian in dil mai tur a ni. Kei chuan tih theih ka nei ve lo. Tin, eh, nichinah khan helai khua tan chauh ma la lo turin rampum leh bial huap a rilru input phak thu kha kan ngaithla a, a ropui ka ti khawp mai. Vawiinah hian kan zavai hian kan Minister te kan mla zawng zawng te hi khaw pakhat tan mai a ding kan ni lo va, bial pumpui tan, ram pumpui tan inang renga rawngbâwl hna thawk tur kan ni tih hi kan hriat sa mah ni se kan sawi lang leh duh a. Tin, he hun remchang hi Tualpui chanchin sawi nan an hman ka duh a. Tualpui hi Kum sang khat zakua parukah din a ni a, chutah chuan saw lai tualpui hmun kan tihah sawn an din a ni. Khua a din hmain sawlai hmun saw tualpui hmun tih a ni sa hrim hrim a. Tualpui hi hmar hnam pakhat hming a ni a, Lamka ah te pawh sawnin tualpui hmun a awm ve a, vaimim lo tein ka kal ve tawh nghe nghe a ni chutah chuan. Chumi hming chhal te pawh chu a ni mai thei a, kan lal hmasar ber chu Thanhera a ni. Thanhera hovin Tualpui hmunah kum 16 chhung an awm a, hripui nasa tak a lo thleng a, mi 30 vel zet an thi a, tichuanin ih an pem chhuak ta a. Hmun hrang hrang helai chhe velah hian an pem kual an pem kual a hnai te te hianin tuna Tualpui hmuna thel ret saw Pu Thang China phun a ni. Kha kha Pu Thang China tu leh fa te la awm ka ring. Tichuan tunah hian kan khua hi kum 118 a upa a lo ni ta a nih chu. French ramah Tualpui tlangval pasarih an kal ve a. Mizoram atangin tlangval 2100 French rama an kal a ni. Chung zinga tlawm ngai ber an thlan chhuah chu Tualpui tlangval Ral Zema a ni. Tukhat mah rawngbâwl a awl lo an ti a, ani hi a titi thiam deuh mai nia. General inchei dan a sawi dan te chu kan General a lo kal a, a inthuamna chu a thi hian a thi hnuam mai ni heti an ti a ni. Pu Mangkhaia, hei kan Chief Organiser Mahmuna Pu kal tel ve a, sawi tur hi a hre lo em em mai a ni chuanin. Ural Zemana French ram kal chanchin a sawi hi la kal ve lo ang mai hian ngaihnawm ti ber a tang ziah an ti. A sawi ve chhun chu dawhkanah hian zawhte ang tak hian thut tir a, puan hi a chiu zet zet mai ni a ti. Singer khawl a sawi na a ni chu chuan. Kan Paral Zema kha pachhun zik ang deuh a nia, kan pu kan pachhun zik kha kan Minister Pu Aichhinga pa kha helaiah pawh an rawn awm ve kha. An nu hian zing an thawh hian a mum ang hi an sawi a, sawi thiam lo hi a ti lutuk a, keiman kan sawi zawk ang e ti thin. An nu hian paih tur a hre ngai lo reng reng an ti a ni. India sipai atang hmasa ber tunge in hria em? Pu Vaisanga ka pa a ni. Burma sipai atang hmasa ber Pu Nosuna. Yma President hmasa ber Sangkhaza 34 ah Pu Vaisanga, yma Secretary hmasa ber Pu Lallianluava kan zirtirtu pa kha. Thirdeng hmasa ber Serawta Pautu, Mizo Union President hmasa ber Pu Vaisanga, Union lungphun khulai khuan a awm a khu. 1952 April ni 11 a an phun a ni. VCP hmasa ber Pu Vaisanga, VC Secretary hmasa ber Nek Thanseia, VC Secretary ah khatih hun laia nek hmang thei kha chu an vang viau ang a awm chhun kan ni ngial mai thei a ni. Buh silai zawn nei hmasa ber Pu Chalthianga, Mautlawn zawn nei hmasa ber Pu Thangchina, silai zawn a zawna kum thum nei Pu Vaisanga, Ani hian 1946 a nei bawk a, vawi li a nei a, a zawnin 1956 nga sarih nga riat ah a nei bawk a, ka hre pha ve a heng hi. Umm. 1956 khan lengkawt ah kan nei a, nga sarih ar pai leh farmual kan bawh a, 1958 ah kawn zar a ni a. Tichuan, pumpet chhuah khumi khawbung ram an rawn nei phak loh khu kan nei kawp bawk a. Tah chuanin eh ka riak ve thin a, ka hre ve nual man a ni. Chu chu 2021 November thlah khan pumpet chhuah a rukin kan rawn ram vak a. Min hmuh kan hlau a, a rukin kan tlan a, buk pawh biru deuh laiah kan sual a, tichuan lenkhang kan zar a ni. Kum 63 hnuah pumpet chhuah ka zuk hmu leh a ni. A rei vang vang hle mai. Kum 63 hnua pumpet chhuah ka zuk kal leh chu ka lung a leng khawp mai. Ngawi kan dawhna lai te ka mitthla a lang a. Khami kum khan ngawiah khan a tla nem em em mai a. Ka pa kha ngawi pu a ni a, kan chhuat phei zawng zawng hi a changelin chung kawtin insem tur kha an chep thluah mai a. Vawikhat phei kha chu a ngawi en tu te khan a tla nem lutuk khan rawn sawi a, ka hriat sual loh chuan chawlhni a nia. Tichuan chawlhni chawhnu inkhawm lai hi a nia, a tu emaw hianin ka pa kha va bek bawrh sur sur a, ka pa chair lai kha a nia. Chuan eng khawsawi mang loh khanin i bang mai ang u a ti a. A khawnawn mai khan naupang nen lam sangha phur turin kan kal a ni. A nuam khawp mai. Nghavang te kha a la tam a, a tui si a. Tunah chuan nghavang a awm tawh mang lo pawi khawp mai. A kam tiau pho, tiau mi kan khawrhna te a kan fang leh a, a lo danglam viau tawh mai a. Tin, a ka pa nena puk kan hnawhna a khami pumpet chhuahli chhak nulli kan ti emaw ni. Khata puk kha ka pa nen hian kan hnawh thin a, ka sikul chawl apiang hian ka pa hian luiah mi hruai ziah a, mi duat theihna dang an nei lo, eitur tui dang an nei lo. Luia mi hruai a, chaw lian deuh a fun a, hmarcha thak dawt dip nen duh tawk a, a lui sangha min hrai kha a mi duhsak theihna a ni a. Puk kan hnawh thin a, a bula khang kha kan la a tichuan sangha awm leh awm lo hian bia a hre mai a ka pa chuanin chu chu i hnawh leh ngu ka tia ka tute ho kan hruai a chu mah 2021 ah chuan a lo danglam viau tawh mai han hnawh leh chi zia zang kha a lo ni tawh lo va kum 60 chuangah chuan thil a lo danglam viau lung erawh chu E a ti leng khawp mai a, ka pa zanah Vaithang kam ka zui thin a, keiin sazu ka lo ak khawm thin a, tuitu hi a hram ngei ngei a, a thum thei si a, ka hlau ang reng a, hlau anga lan ka hre bawk sia, ka pa lah hian mi ngaihsak lo der tlat bawk sia, tuitu hram chu la hre ve ngai lo chuan han hre ve ula in hlau ve mai thei ni. Amaherawh chu zing khawvar tirah an hram lai hi bang awng, thlam bang awng atangin ka zuk hmu fuh hlauh mai a, kan tuikhur chung thing filawrah hian nupa hi an lo fu a, an lo bu ngat ngat mai a, an hram lai ngei han hmuh chuanin a hlauhawm loh zia kha a chiang ta a. Khang lai vel kan tuikhur te kha han zawn chhuah leh ka tum a, ka kal a lo kang vek dawn i, keiin ka han fang kual vek nghe nghe a, tiang chu a nia khati lai khanin chak ai te la tam ka pa khanin tulung hi a siam mai a, lunglianpui hi tihian a kar a, a kar buk a. Tichuan, a lo vak chhuak hi keng ka lo chang mai a, khatiang khanin kan ti thin a ni. Le, ulbil ul ulbun phir nei hmasa ber Tualpui pa ah tunge ni ang aw? Pu Thla Kiava a ni. Pu Thla Kiava chu Indopui pahnih lai khan pasal tha an tih zingah khan a awm a, Tualpui tlangval huaisen a nih avangin Ulbun phir a hmetawlh chi an pe a, an awt em em thin a ni chung chu. Cement concrete kan nei hmasak ber chu Zotui tuikhur, Zotui hnai tuikhur khi a ni a, hmun hmeltha lam atangin an mistiri Pu Lalpana leh Pu Mawmkaia an rawn chhuk a, Ka pa nen an pathumin an ti a, tuikhur tha tak mai concrete kha kan nei a, thingtlang khuaah chuan a nei hmasa ber pawh kan nih ka ring. Kha kha kan la naupanga kum nga kum ruk bawr vel kan nih a ni a, khami a tui lo luan chhuahna chiah maiah khan in ang deuh hlek hi Concrete khan an siam a, Lalpan a vawm kai a vai sang a tih kha an ziak a, Lalpan a vawm kai a vai sang a an ti thin a, mi chhaih nan an hmang thin a, ka thin hi rim thei em em thin a ni. Kha kha Ruhsih leh Daithlang neih kum a ni a, heta kan pem thlak zawh kum hi a ni. Helai hi Ngaizawl tih a ni. Hei Ngaizawl a nia, Ngaizawla kan pem thlak zawh kim a ni a, kum ruk mi ka ni a, tlak in Pu Lalpana khan durbin hi min siam sak thin a, ka chhuang em em thin a ni, kan en laih laih thin. Tichuan helai hi kan inhmun a ni a, Kum ruk mi kan ni a, kekawr kan la ha lo tu maiin chutih lai chuan a danglam tawh hle mai tiraw, kan hun chhung ringawt pawh khawvel danglam zia hi tiang chu a ni a. Tualpui tlangval zinga vaibel dawn nei sei ber chu Pu Sel chhunga a ni. Nula rim hian chhuatah a bawk mai a. Lak kai a duh chuan hetin a hawlh chho mai ni. MUP President hmasa ber Nek Lianbawia Mahmuna pa a ni. Middle School pass hmasa ber Pu Sang Lura, Sangkhat zakua 34 ah a pass a, inbuan chak ber Chhundenga a ni. Mizoramah pawh Tualpui tlangval inbuan chak ber a Sawi a nih thin kha. Synod Moderator hmasa ber Rev. Lalrinmawia hei helaia biakin thar hmankawmah kan rawn hawn tlan kha. Amah hi a awm em aw? Rinmawia hi awm lo maw? MA pass hmasa ber HKL Thanga, Pu Khawlian Thanga. Tuan rang ber upa ram ding lian a awm em han ding teh se saw i ding rawh aw. A tuan ran dan chu a chairman laiin a kekawr a dawk thla a, kekawr te a ha si lo va, chumi an pawt chho leh chu kha tluk a rang kha kan la hmu lo a ti a ni. MCS hmasa ber Pu Sanghnuna a ni a, ah a ni ai chuan ka ni hmasa a mahse ka zawm lo a kei chuan. Awle, rambuai lai chanchin han sawi ila, Sikh Regiment lo kal tum khan Min curfew rei lutuk ning tawh kawta thing ek vel chhuan lama chhuak ho kha man khawm ta. Kan Lalpa Domana inkhaih lai hian e zawng ṭah kung kha khulaiah khuan a awm a. Man khawm ta ni. An man khawm ta a hrim nan khan zawng ṭah kung a lawn tir a. Chuan a tirah han lawn ṭha duh lo der vel a. Mahse lawn that duh lo ngam ni hek lo. Chuan an lawn ta an zinga naupang ber chu tuna upa kap thanga hi a nia khawi ang e awm aw upa kap kap thangpui khawi ang e awm awm na nge aw ani hi a naupang bera a lawn sang ber a ni zawng tah kungah khan. A zun a chhuak ta lutuk a, chuan ka ip thei tawh lo a tia, Pu Sel chhunga'n zung la ni mai a tia, an rawn zung mai chuan thil ang. Sawlai saw sikul kha nia helaiah hian min dah a, Zui Liana te nen, Zuia hi khawi ngai thut aw. Zuia kha khawngaih thut le. Ani hi a lo bo leh hman tawh nia nge. Ani hi naupang bera a mal malin sikul chhungah khuanin min hruai lut a, kawr min phelh tir a. Tiang tha teng tawng khanin dawhkanah Min bawh tir a, min han hlap tak tak mai thin kha nia. Aah. Khawiah nge mnf in silai an thuh ruk tih vel kha min dawp a, lungkhawdur pukah khan kan thuk ru tlat mai bawk si a. Zuiliana kha naupang ber nia sawi mai ang tih kha an hlau em em mai a, sawi reng reng lo tur aw kan tia tikhan min chhuah leh a. A dang an ko lut leh a, a ngai min han ko lut leh chu huphurh awm duh tawh khawp mai a. Kan awiah duh lo vei a, Zuia nen khan a awiah duh lo kha chu min vawn a khawp bik mai. A then kha chu a han tin te khan an awiah mai a. Awle, khua min khawm ta a. Kan chawlhni hman nunung ber kha Sangkhat Zakua Samruk pariat, December ni 15 a ni. Christmas a deuh tawh hle mai a, Christmas han han man a tawp nan tal han hman kha kan chak em em a ni. Mahse an phal si lo va, tichuan chawlhni ni 15 ah kan inkhawm vek a. Kohhran pakhatah kan la awm vek a, kan lung a leng em em a, kan inkhawm tlan hnunun tur a ni tih kha kan hria a, a tuk thawh tanah tam berin Khawzawl an pan ta a, tichuan a tuk leh ah a chhuak hnunung kan chhuak a, ni 60 nia keini L Battalion ah khan Sergeant Clerk ka ni ve lai a nia. Min hre sia, min man mai dawn sia, chuvang chuan Aiduzawl lam min panpui ta a, keini chhungin Aiduzawl kan pan a, aah ka la hre reng mai, kan inphur bawr khawp mai kan han chhuak thin a, kan in kan han chhuah san thui vak lo ah hianin ka nu hian lo ngawi lawk ru kan lut leh lawk ang e tia a va lut leh a, a rawn kal leh a. Kan han kal dawn a, vawi khat dang kan lut leh hlawk ang e a ti a. Hmuh tawpna tur a nih tawh vang khan khatianga lungchhia khan kan khua hi kan chhuahsan a ni. Tichuan kan salu zo zai te kha a sum hmunah khat tuar mai thin kha a nia. Tunlaiah sazuk lu te an hlut em em a tikhan a ri ral zo ta mai mai kha a nia. Kum 62 chhung mei mit loa kan awm hnuah khawm kan ni ta a. Thil mak ve deuh mai chu Pu Robuaia khan ka pa hreiha rap chungsanga a rep kha a hawn thla ni Khawzawlah. Tichuan an hmang tlauh tlauh a, rei fe an hman hnuah a keh ta a fawng kha. A keh chhungah khan lehkha zial hi a lo inthun a, an han en chuan ka pa silai license a lo nia. Khatih lai khan silai khan khawm zel tih kha, chuvangin a license pawh kan nei ngam lo va, khami chhungah khan ka pa khanin mau chhungah khan lo thun a, chu chu kum tam tak hnuah a ni chauh a ni. Kei kha Murlenah min chho tir a ka u te chhawm dawl turin Murlen paite ho kha Tiau ral lamah an chho ta zung zung mai. Thing zai, thing phel chhuat rangva in nalh pui pui tha pui pui khan nei a, ko mama hnenah khan an lo kal a, Pu Manvel ka in hi cheng nga in lei mai rawh an rawn ti a, cheng nga te chu to em mai a ti a, a in dawn in dawn a, rangva in a chhuat thing phel vek Cheng hnihin in thum kumama khan lei hman a ni. Mahse keini pawh hna lanah min khawm chho leh a, eng a tlan mah kan hmang chuang lo. Chutiang vel chu a nia tlawm khawp mai kha kha. Ka tih lai khan tu emaw chuan hla a phuah ve a, kan chhiar chhuak teh ang. Pi Punan Hril, Tual Khawzopui, Khawian nge mawiawm? Ka rawn zawng che, dai lung rawnan thlafam dai rial mawi chan le. Lungchim tea chhungtin chhamang zal na run nuam, hmelma do ral dar feng val rualin senmeipui hrang an lo hlan e. Chinlai khua tin deng zel la aw tuaran vanpui a chim. Ka hawi ngam lo kan runin leh kan vang khawpui ka fan ni hian tlang tinah pheisen val rual ngho sai ngan hrang e. Vang khawpui leh lal lai run mawitu chengrang tui lian ang an la e. Fur khawthiang len kawl a lo eng tapin tlang tin ka chuan kawr vai lian do ral an chang zo thinlai kawl ang a hnim ruai e. Tun ni kir vanlai khuang ruah lo cha me sum tuala awm lai hrang nen suihlung an rual za suar ang kan chim khawtlang hnawm an a thunawn chu aw tuar a har min hnem zo reng an awm lo chung van khawiang kan tawnah tual khawpui awi mawi chuang e tunah parang chu rih mah la din thar leh nang e khuanin min hual se Ngaihzawng lungduh te an kimna tih a ni. A lunglen thlak khawp mai. Hei a tiang te kan khawtlangin kan han tawng a, rilru thui tak a let zawngin a kal a, ai chhip tlang a thang kan kamna leh vur kan dawhna te, thulmual rama pawl kan tuamna te, Lungzep sazuk kan hualna ram te ah khawhthla lian luia Thansanga nen sakap tura kal ve bawk sakhi chal lian pui mai lo kal a, kan inti tlawm ngai du nang kap rawh nang kap rawh kan inti a, a kap tu zawk ni kan duh lo a kan liam tir rik ngawt te kha kan la hria a tlawm ngaihthlak ngawt mai ka ui ang reng ta khawp mai khang te kha. Khawhthla lian luia tum ka tuk lai kei te nen kan inhmachhawn lai te ka rilru ah a awm a ni. Tin, mi ngaihawm tak tak, mi bik tak tak kan nei a, kan paral tawn a te ang te kha thu a sawi dawn chuan nula leh tlangval kan inkhawm vek thin. A thusawi kha a ngaihnawm a, vawikhat chu Gideon-a buh chil lai kha a sermon pek a, pulpit ah khan an chil ta hei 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 an ti mai chu. a lawr zawk zawk mai a. Ka tih lai kha chuan Petromax hlir kan la hmang a, khawnvar tui ṭin kha pulpit ah khan kan hung ṭhin a ni. Khatah khan a va in tai ṭhin a, rawn a chhuk lam chu rawn thi hnuang tawh mai a ni. Khatiang khawp te khan a che ṭhin a. Hei upa Chalpianga a lo awm ta lo a, Khawzawla kan then ka inthenawm dun kan nia. A hawi em lawng chuan nupui nena an inthen lungleng lutuk Rabunga e kan nu ko turin min va hruai teu tia mak pa ho. A chau lutuk a thleng leh zo si lo a man rawn zawn hawng te kha. Nula dam sengin sawi tur a ngah ngawt tur a nia. Hei vawisawm ka lo kalna a ni tawh a, hetia Vairam atang kan lo haw leh hnuah hian MNU kan nih lai ka lo kal kha ka la hre reng a, Biakinah Pathian thu min sawi tir a, Chairman khanin inkhawm ban veleh Pu Sangzawnga inah public meeting ah kal vek tur tih kha chair atang a puang a. Kai a biakina em em te a ka tia chawkidar nen lam MNU vek kan ni a tia in thlahrung suh a tia. Upa kunga inah niin ka hre ta public kan han la a ti tak ve deuhin U Sangzawna'n tapchhak atang hian thlasik lai a nia, putar ho khan tapchhakah meilum an ai a, Duha i sawi zo dawn tawh em zawhna kan nei a nia an ti a, la sawi zawh hma hma khan chuan a han sawi zo a, zawhna an han ti a, hei upa ho in zawhna kan nei te rawn ding phat mai. Elizabeth-i mal kha a var viau em? Kha nichinah pawh an rawn cham kha maw? A chhan chu Elizabeth-i lo zin zing ve a, Commonwealth Conference tih leh eng eng emaw tam a, kan lo veng thin a. Zan khat chu Rashtrapati Bhavan, India President in atang khuan ceremonial in tun hma Mogul lo lai an tih dan ang khan sakawr tawlai lirin Zel Singh-a leh Elizabeth-i kha an rawn chuang a, tikhan an rawn thlen khan Zelsinga kha zuang thla thur mai a, a buk ta a. Chumi bukah chuan Queen Elizabeth-i khan pawnfen chhing deuh mai kha a feng bawk si a, a lang thui ta viau mai a. An hmet sup sup mai thla la ho khan Zankua inkhang thla la ho kha kan zawng khawm leh ta a ni. Tireh leh tur khan British sorkar khan a ngai haw lutuk tlat mai na. Chumi ka sawi chuan hria lo niin zawhna an hawn ve leh khan Elizabeth-a mal kha a var viau em tih kha ni han zawt ringawt mai a. A buaithlak a ram leh hnam kha chu a awm reng reng lo. Chutah pakhat a lo ding ve leh a. Indira Gandhi mal nen a enge var zawk? Khang vel kha tualpui chu kan nia, hmanah zirtirtu tualpuia post tur thar hi tualpui lam reng reng lo hi a lo kal a ka office ah. Tualpuiah hei ka kal dawn a zirtirtuin nang tualpui khawchhuak i ni a, Tualpui zeizia min hrilh teh a, engtia han awm tur nge ni, enge a awm dan te ka thiam theihna turin min hrilh teh a ti a. E, i fel hle mai. Tualpuiah chuan thil dang engmah chutianga han inhrilh ngai a awm lo. A zahmawh rawng kai lam hi chu a sawi sawi reng reng lo tur. Chu lam i sawi vaih chuan an transfer nghal ang che ka ti. A hnua kan inhmu leh chu ka pu i mi fuih dan kha khatiang aw zawng kha lo ni hlei thei. A khulai biakin thar pawh a hawn tum khan balcony kha a khan nula ho khan thu a, Padika chairman kha a buai tlat mai a ni. Khitah khian puan tal zar teh u, eng emaw ka ti tlat a ti a ni lawm ni kha. Khatiang khua kha kan nia kan ropui lem lo ti rawh u. Awle, kan din thar leh ta an khua an thar chho zel ang. Bunga thei khua, mi taima khua, lo thlawh chak khua, lo thlawh thiam khua, zai thiam khua, tlawmngai khua kan nih kha. Kha kha i vawng reng ang u. Tin, ruihhlo lakah fihlim rawh u. Ruihhlo hi engkim khawtlang mimal chhungkua ti chhe tu a ni. Chuvang chuan ruihhlo i do nasat kan tum a, ruihhlo lapah rawn fihlim ula, tun hma lama kan khaw hming thatna zawng zawng kha kan vawng zel ang a, tunah chuan kan khawtlang tan Lalpan vanneihna ni a her chhuak ta a, min ngaihsaktu tur Minister tha pui pui, mla tha pui pui, Board Chairman tha pui pui min hmangaihtu min pe ni. Chuvangin kan khawtlang hian kan zir phawt chuan hma kan sawn ang, kan rual awhna te pawh thui tak phuhrukin a awm ang tih hi ring ilangin chuvangin theihtawpin a Pathian ring chung zelin hma lam pan ilangin a hming chhe zawng leh khawtlang ti hming chhe zawngin tumah awm lo turin ka fuih duh cheu a, Zaina te pawh program kan hmang leh dawn chung zawng zawngah te pawh chuanin a mawi taka awm zel turin kan inchah duh a ni e. Tichuan kan vul zel dawn, kan sang zel dawn e khua velah. Tualpui khua vul zel rawh se, ka lawm e. Pu Lalduhawma, an Honourable Chief Minister hnen atanga thusawi ngaihnawm tak mai, bengvar thlak leh nuihza thlak tel bawk si kan ngaihthlak avangin kan lawm e. Siampui Rempuia hula kiang tlat. Hello. Kan mawng te kham ta em? A thei thei in min lo lam pui ru aw. A mawng kham fal ho aw. Le. He lam te pawh khan min lo lam pui ru aw. Kan van au ring lo deuh ve. Kan ti leh dawn mi nia.